Ole ni zandar sari velkhan champhai taxi tourist lodge one way thla khanin Tlanliam PTL te kom thlanga nunna ero achan lova motor kan hnuk choka inkhom bana ka zuk tlan thlave a champhai taxi owners association tele mipui tlom ngai ten kan pawtchhuak a tuna ilo thirang kan pawtchhuak ani hei taxi accident a Sunday po ni sela mitlom ngai te miten harsat na mang an na anto kani chuan I Halloween kan kalkhom zung thin lai hi Christian ram ani zia hi alang chuak le fo trina mizo ni hi anuam ani hala hi Tlanliam na tak khaniam bo ya na thlak liam a Tlanliam